na chuan behloi kan bayanga behloi hi kangvar a thar ani tui ngotang behloi a hian dolzik te chingit te bokbon no te marchapui te khanghu te marchapui chuan alu hi pota ka thar ania alu thar chaw hlim hi chu angot sar mai a baya hian han thla ki langin atui du em ani behloi kan bai dawn ani heng zong hi kan bai pol dawn ni chi khat chi hnih chi thum chi li chinga chi ruk chi sari chin hi chu eng chawhme pawh siamila atui an lo ti thin ani chuwangin vo in ni ah hian behloi kan bai dawn ani thildang dang te kan thlak bawk anga kan lo mal that a vek a tunah chuanin kan lo ti thiam hlima kan lo mal that a vek a tunah chuan tui so ta a behloi le dolzik kan thlak khasa anga hemi rual hian bokbon zai phel phok lian vak lo zai phel hi bokbon hi zai tet lutuk chuan a soma a hmu a nuam lo ani chuan hemi rual hian chingit hi kan thlak bawk dawn ani chuan khanghu kan thlak bawk anga khanghu hi a rual vekin behloi chingit khanghu bokbon kan thlak ani hian a so photang marchapui hi kan thlak anga chi kan thlak bawk anga sada nen bai hi chu mai an bai ti vel lo hi chu chok vak lo vilangin chaw a enge ni an chiar koi chia mai hi chu a hmu nuam lova mi dang kan soi thin angin a hmel lan dan hian mihring hi enge mihring rilru le kan thil ei chakna hi ava efeka chuwang chuan a chiar koi tlat kha chuanin ei chakna kha om vak lo ni mai an te chu han chaw deuh hi atui zawk mai theia thlai ra te nena han chaw lo chuan a par ta heng behloi te enge khanghu te thildang dang bokbon ang chi te hi han chaw chiam chi ani lova an ma ni hi hriat hran thei deuhin awm sela atui zawk ma ani a hmel lan dan kha atui hmel ta tunah chi kan thlak anga chuan soda kan thlak bawk anga alu tak hi chu alu thar ania hei pota te pawh an tak du em ani kan phum vel mai a sin treuh a chak awm khaw mai alu tak hi chu lo koi deuh ma sela chawhme dang enge atui siam tu atui tinal tu le enge ni ati hang tu a khan a thata alu nge ni ma ni chin khel lo pawh alu thar deuh hi chu baya te hian han thlakila bai hi atutui ve hrim ani tui ngotang thil chi hrang chi sari ania thil kan chi a pawh chi sari thlak chuanin atui hrim an lo ti thina
zo hian to wangin vo inia kan vai po hi chi sari chi ania tui via vinarin omni lengser ano hato nga amin to bangin swan do na ter to so nya lengser pen hi so thildang ron hui te una ashing om no bangin kan hak le wa lengser hi kan do tok mai do na ni minta anh hình swap về rèn tuyến tông anh không ngại hiền sari kan bay niya alu te po anh nấu soma te yan alu thar deu ari lam ni lavin alu thar lam deu anh bay nấu minta